ก็channel lu tlo tu te kum thar sang hi le som ni pathum chi bai vek ule hei ni kum lam kha buaina le har sat na neu kan ei renga wangin video ka up thalo hle a tun kum thara hi chuan active te tumin atam thei ang ber video te upload kan tum don ani ka video te milo thlir sak thin le theu tur in ka som che a like le subscribe po milo riat sak ve reng don nia breaking news ang deuh khan pani khat chuti chuak to maila sang lama chuan tun kum thara chuan a masaber ani don ani eng po ni se chiar tranang o sang te thla sang bai ma fela lino pulpit lang atonga u nau te u ti ve zeu zeu nuwa a sang a sin ti chen hi chu ain thlarun om riawa ringlo mi te hian tir kau te thil ti dota dot tlem aron telang min ti rew te hi ania ka hlau reuh ni zamol pui kar dana leng ka sitar ve em ho te la hi tuyang nem bia thumin hlan vela an ti te lo be sei ruk ve nen inbox don ve chun te la hi va sang khat ve sang le to ro be sei va bo thin tak em an ma ni wang shrep hian wang lai ni te hi sang liam mai ta nge te ka ti rum maya engle khole ton hriat nei ve ma suila pi le pu te azara sang le phot mayang o kapura la bula hi chuan ka tha muang thin abula chuan thlashang te po hin thlashung taka in kila an lo in kuang ko hle te hi nia karin ni ma se alo ni lo ni che kang chu zan khat chu athil ton mak tak mai hi min hrilta a sang te van duaina kumsang kha jakwa somsari thitrin thla thil thleng kha ania ni khat chu thian pasang te nen chonu hera puthan tu mate lo monga ratuai kan zu khora kan kal tlai boka ipte pui khat kan khe meu chuan ni po alo tla don tareng maya ruala asur cher mai si a thim ma in thlen tumin ho kan tum ta a sang ten ma hruaya puthan tumalo kan lut trep awaw kan ton tran ti in sang te chu engemoni hian aron deng rino chok maya a tre thota min ron bo roka analang reng si a kan lum thladun thuala oya analutuk sang te chuan atia ka tho vata kan en nak chuan anaka karina lo kap chuni in a hliam hupna kutkara tang chuan thi sanaran luang nge maya kar thal mau phel zum tak chuan anaka alo thil pul maya kan phoi saka thisen hi alo pik puat maya sang te chu thori shoka aleng or tamai ka kau vaka min chang talo ti hartumin ka being yala om zia om talo asa huat afu hle ni turani thian pasang te a om talo khwala athim ti to mai sia hosan mai ka du ma se ka om na chak fit za le ka thlam a oma chuta da chu ka tum ta a amakin ka hlau lutuk pate ke somli panga tur chau ani boka akhong ma a thlam thlen pui wat ka tuma kan rotoi ta hnu chi in sang te chu ka pata a amagasin ka in tho che chu chaklama tangin lungthil min ron vom thot maya ka phuna salutuk ka thau te hle tunge ka hanti waka thlang loka chuan room der hian min ron panin ka hria amagasin engemoni hian ka thawa min mana ka khur hlak mai ka lungta chu aphu zoi maya thian pasang te chu da loka tlan wang mai te ka du hiala ma se ka in tilu lula thlam thlen pui chu ka tum thlata kan kalpui tan chawa tuemoni hian aron pothut maya ka tlu thela ka tre thota ka hoile ta engma ka musi lo athim sul to a thuya mu thei der si lo lungphu zoi chungle khur der chungin thlam lam chu ka pan zela mihring te hian thi nu hian alet thumin an ri thin emuni le sang te chu rit takani heavyweight ani tangotin ka hria fit za kha awathui em ka thleng thei don leo amu ka ti hiala a to pa chuan thlam lei ka pui ban ka thleng ta ka ril ru in thlama ka danga ka tlan ho wangang ka tia ka thahuaya
tuwe moni chunglama room der ri ka ria theilovin kan dak chawa thlam lei ka pui mora chuan sang te nge mai chu alo thuvau maya kapum hian ka hik veka ka lungphu te chu an chol vekin ka ria aron kun niama nai set sota mi han then khum mai chu ka tre thota ka thok ni berin ka ria a ruang reng ka hre heklo ka lu ribur ka ria ka har le chuan chungten min lo hualin min lo ko lo hloma ka har nu po chuan kala khur zoi zoya ti in athil hlo em chu min hrila sang te san je hi riale mu an om nu la atak ani po ka ringe puliana sei chu atake moti in aruk te in puhai te a february thla ka sei to anu te hne mi thla chanchin sei tu kha kan zota ataka ni nge niang ka puhai te po chuan ti hian abel ta ngek maya lumen zan sang te ruang lo thlen pui chuan zan lai ani to tho thang mai si a upa ho chuan khwa var rep to tho sia imen pui mayang u an ti a ti chuan kan men pui ta a liana thu soi kha an lo hranwal ni turani rol thar ho le nula ho chu an ti hru hlom maya kan zai zela coffee nga chat nai to hle a rol thar deuh te le chhun lam na thokha deuh te chu an mu thu bu ngat loma sang te te kom thlang nula phan chang ve to tak chhum pui chuan hla a hrila pakhat zela an kal bovin an kiam thin chung kotin reng an ti zau che chu thlang lam tuk ver chu atlari thuai maya nula ho le mu thlu ho kha an zuang tre na sa ama chhum pui ber po chuan a hla buken chu a pai dor maya kati sual an tingota thing thula in tlangwal kongka bula thu te chuan an zu en wata engma an husi lo tuk ver kha zopa hrui hnang fei ber zingami hrui vom ngata ton be kha ani si mak tak chu ani kan han in thlamuana thom a han re dewa khwa var chu ani tamaya thlan lei na lama phei chuan tu te emo chuan akut an hmu ni om takin an soi hiala khohar in ria zan thum chung zan rei zia kha khohar in hi ka riak tam ve hle a sang te ina ka riat luka zan rei ka ti zia kha ka hrelo khovar hun hi ka ngak hlel ngoi thin sei neu atama wangin khohar in riak kan tam lem lova a riak chun te ero hlau nei lo in ti chan kha kan ni hloma ti chuan ruang tlak zana chuan khohar in leng an trin nu in kan ti liama mut zai kan rel ta hloma lal buai hi ain ti upa in atlom ngai boka kong kabula amua abula kamua midang an mut nu po chuan kan ti mala maktak main kong ka kalna mau pum fit livel sei chu alo tlabol maya ka phuzok nge ka mur chum mai boka lal buai chuan ka kal thalo ni mo ti na vakal thale a ti chuan ngai thazan lo chuan kalo mu hilta a mi cherak thom hian min ti har zoka ka puan sin lai ka the thla thota ka zuang tho ngal zota sang te far nu tlei rol te chu alo trap khur laka kan har kim vek to nu po chuan ala hlau hle a athil ton chu khur lak chung chuan a soita a tuemon hian ka puan sin hi alo pot hreya ka pot chawa ka sin thale thina alo pot le thina ka har chiang to a ka kelam ka zu en chu ka usang te hian min lo nui vura ka phuna salutuk atia makkan ti hle a azan ni na chu muthil thuai ka tuma ma se ka har tel tlat mai in hnoya te chuan engemoni hi awak hrui hian ka hre thina thian te la chuan mutui ro pui si muthil lui tumin ken lukhu a ka thlanin mi bual zui mai si engemoni hian ka thawa min man tlata ka zam em maya chutiang chuan ka om ngai si lawa ka mang ang tak zetin khovar ka hak hlel em ringot maya reilo te a chuan kong ka kalna bok chu alo tlari le tabak maya lal buela a hnar ring zual sau mai khur dar chung hian ka vakal tha a ka mu fel chia atlale pek khua hi avar thei don leo emo ka ti hiala kain lukhu mi a tuemoni hian kongka chu a hong ri theta laule khur dar chuan ka puan ka keu kawa kan en nak chuan oile
sang te ngei mai chuan min lo then khum vur maya ka phuna sel tuka ka rak lo chawani lalbuaya ka tlo lui chora a har du der si lo kamit vai ani ringin kan en le a lalbuaya bul se ta chuan alo thu kuk mai chu ni in kain sum zo ngang lo ka rak tawak maya chian te an lo hara mang chanei hara kan har tak ngot kha azia lo ngot mai azan thum na chu ria to lo mai ka du a ma se tlom ka ngai ve lak lo si lalbuaya thilom zia ka hril veka ka mun ma mu hel lo turin kan thingota ani lo tlom ngain a huai boka ka riak ve le ta a chumi zan chuan ka mu hil ma ve lo maya zan laia lalbuaya mi ron tlo zota ka har chiang hle lalbuaya ka va en chu alo khur dar tar mai thlasang hi mu tak tak chuan a hlo lo thei lo ani hi kom hnuai rum der der te han ri thum le dut thin te han hriat chuan mu thi a chuak mo ani lalbuaya soidan chuan khati i han mu hil kha mu thil ve mai ka tuma ma se chuak hlol si lo tu emani hian bang hi a ron rin zai zai maya a hnu dewa chuan ka hnuai hian a rum hlur hlur maya ka bing chuk chuk maya kalu bul se ta hian kut pha hi lo lor zok hian ka hmuwa ka rak ve teu ngei mai ma se kan en non le a eng ma lo om si lo kain lu khu a kong ka ri that that ka hriat ta chuan lung phu hi a in thum ron tlut tlut maya hlau to na ka lai chuan ka puan in lu khu na chu a ron pot se se hian ka hria a ka vai vaka eng ma fu si lo kan en chu ka hmai bul se ta hian alo ko na minui vur vura ka hlau lu tuka ka tlo vak ringot cha ni kha ati a khatiang ma khor in riana a zan rei ka ti kha ka nei lawa khatiang kha ton le po ka chak hek lo poison in om zia nei tlem lu tuk tharui hian na a thok hlol hek lo ti in ka pu hai te chuan a thu sei chu ati top ta a sang ni pathuma ka thil ton bai zai zama pachuau sang ni pathum ani le thlai ro ka chiang to lo ngo pakhua CIC installation ha thokin rei tak ka chama hotel hanri na tur chi aum lo awangin industries department rest house ti house a keima in ka thlenga he rest house hi afian rialin ngo pakhol lam thlan mual mai omania a in hi asam type chuang ni ading ania a in kara hian tengkia omboka a in loilen hunung zo ka om ero hi chu kudama ta na manani chutian na thoka ka cham chung zong chu he rest house a hian keima chawin ka riak thina fur khon nom lai ani nge nge zan khat chu kaleng zandar ko vela ka hoa power supply a om lowa wangin chu zan chu ai mit thlon ang lawa thimania chutia kamulai chu zan lai pel hreta hian eng thom emuni hian minon ti har hlol maya chu thom chu achang le thira rang wa hiat ri rot rot ang le achang chuan ri deuh dot dot ang hian a ri thina ri lo chuana chu ka room kom chhak lam ni hian ka hria a lutun mewin ka ngai thla chianga ka tirila hian min thamin ka hlau ta deuh riau maya pon lama la chuan thlia thori vuk vuk mai bok si lawang rang tak chung si chuan tukver parda chu kewin pon lam chu kan bi dek deka ro sur cher cher le thlitle vuk vuk ka tilo chuan pon lam chu lo eng uau mai bok si a chutia rei tak thom ri ngai thla chung le ka fia ang nge fia lawang ti a ka ril ruang kha buai map map lai chuan ka fia du na thin lung chuan ka doi jep na chu a hne ta zo ka mombati chi in ka ru ma tho silen ban bung chu hum chung le khur der der chungin ka pen chuak ta a kong khar ka honga varanda ka pen chuak che chu thlina tak mai chuan ka eng lei chun chu a ron timit ngal mi maya tim thama chuan thom lo chuan na lam ka room chak lam chu ka pan them thema thom lo chuan na kan thleng chho chu le oi ka rei ka thin hi rim lutuk tui don do na mau a bul lam moi bung to a tui don lam lo lain khai si chu thin a chem chet vel zong khan ka room bang chu lo hru vel mai chu lo ni in ka phi thak tum na lama a tui don nen chop chuan ka phi thadai mai le nga la chutia ka phi thak tak nu chuan
ran nung sambak eng thom ma riat tur om zui talo atuk zana chuan mutmu ka tu le a zan ala rei tuk ma chuan ka ri na building pia zoka chuan a hma zana ka thom hriat ang deuh bawk chu aron rile eng bara khon du lovin kein lukhu pa ka mut san ta dai maya atu khuwa lo var chuan he rest house chen kol tu purin ki ma chuan menun kai thowa di zana thom i hrelo ami menun tia kei chuan ria e tin ka lo chang maya ani chuan local te helai hi ron en ve te ti in min hruaya building pia zok kudama tana an man bang chhak lam chu a chhunga an thil da lei tha an ruk tum na lama an lo pot thler vek chu ni in kalo wa fia le lo kha poi ka tingot mai